bung thum na kapa khongei om ka lau thon na chu atakin alo thlengta thok le khada ba sa tangin kapa chu atlan chuak thut meya bas chu ading chuta midang po an tlan chuak ve ngal nuala ke ni una po in kapa chu zuin tlan chuak kan han tuma mindang betlat si mindang tu te chu kan han ton luya din lo bak sakin min potleta min vin khur khur hluma ba sa chuan ka unen kan chap dum tatlok tloka khoya nge kapa chu akalang le ti in ka ngai to a kapa hi alo kir le lo chuan engtin nge kan omang ti in lung chhedavin ka ngai to a zela ka unena chuan chap chungin ka u kapa kha khonge a omang le ka han ti a chu chuan ka ulung chu ati chhezwala kapa khongei om ti in ring takin a chap ta hom homa ba sa chuang te chuan ka u chap chu beng ching an ti a chap to lo turin an ti a an vin tuar tuara ka u chu an khoi shep me an ti ka hlawa ka u chap to su heng ho hi an hlaum sia min khoi shep me ang ka ti a ka u chuan a hlau thong ve de ta zoite in a chap re fe fe a ke po chu ka mi tui tla zoi zoya ka chap ringam lo thunga arokin ke in su thlop thlop ringa kan lam tram tu ma an om ve si lo awang chuan kalunga chhezwala tra hom hom hi ka chaka ka chap ringam si lo anu dewa ba su atlan le ta a bidang la chuang ve ti chuan engtin ma miron ti zui telen lova kan chap mu hil ta a kamu hil ka han har chuan ka pa chu kabula alo om reng meya kalom nu tuk chu ka au chuak lo chawa ka pa chu ka kwa ngal chu ka pa chuan mate kan chona ba si miswal intel khom ta ani a chung ho chu gunda ani a ati a ka pa chuan gunda chu tu tinge ti in dil chu takin ka zot le khera gunda chu miswal rual intel khom ani alom an ma ni ho ba sa kan chuang ti ka shet khan tlan chua thilon dan police ne na shil katuma ma se ka shil main miron non le man si ani ati a asoi zong chuan a hnuk chu a ul dovin ka shia ka khongai hle meya ka u po chu alo hara ka pa a han mu chu along ve tak zeta ka pa enga tinge min tlan chua sana ti ngala ka pa chuan hei ka lo let le to alon ti chawin a changa ka u chu mi chengai to na to mi ani awangin dik tak in a shil du lova a shil chuan a hlau thong chu om ngai na a shilawang ti hlau ni khwa alavar chi alawa a eng tran de uri rai to tia hian ei tur miron pe a kapa chuan mate zanin hian kathidona min thadon ani tun hi chokan ei ho tunum berni to awangin puar de vin eng cheu min ti a karul tram tuk chu kapa thu sei zo ma a cholo war hian mei ka du to a chu thulung chhia thak tak bang chuan ri tram na reng ka nei talawa bar khat po ka bar theilawa ka u chuan puar takin ei thunga mate enga tinge choi ei velo kapa chuan min han ti a kapa karila tram lawani ka ti a tlemtal ei lui tumla a han ti po chuan ke ei thei chuang lawa kapa chuan mate nangin choi ei thei tla si lo chuan ke po in cho ka ei lo mengi ati a ke ma awanga kapa in cho a han ngei tur chu ka do lo hle a han ei lui ka tum bia po in ka ei thei si lawa kapa nen chuan cho chu kan ngei ta a chumi hnu chuan bas tuk bera ka handa ka thil mu chu mak ka tilu tuka ka u chu ka ko ta chula nimina kan chwa tan na chia khan kan lo omren meya ka u po chuan engtin nge nimina kan chwa na chia khan kan om theile ati ve a ka pa bula ka pa omve to awangin tlin ka tha muang dewa reibak lo nuwa miswal ho chuan ei tur minon pile a kan bula chuan nel om taka lan hi antuma ma se an mela chuan thisen chwa chaka tui halan ni tlatin ka shia a lau thona enge mo tak chu kala nei thawa ba sa chuang ve mi then khati chuan chuan ei ve a an ei kham hnu loka tlangwal wal khathi an lo luta kapa chu an shwai chuaka bas din na bula hotel chunga pon lama tanga lang theisia a hian an din tira kapa chu bas atangin laina tewin ka thli renga chung ho chuan amal te a khoyan tuma ma se kapa bulan thlen chuan an khongai zela engtin ma tilovin an kalpel zel meya
kapa chu deu so taka tangkhumin khoyan tum ma se abulan thlena ahmelan mu chen khoi lovin an kalpel zela kan unaw chuan kan lom em ya tuma in an khoi tak lo wang chuan keini unaw po chu kan lom em a pathian hmena lom thu kan suya olai pa kapa hibeng him zela keini po milom pui zelang che iswa hmin kan dile amen ti in miswal ho chuan hotela chuan cho an enghala an cho airline an ho tu pa ber chuan ring deuh main a han out thata police ti te a han soi chuan an che chu a man mo hle mea police an local don ti a soi ni karinga police chu local sila heng miswal ho hi manvek mai se ka ti hle a man mo takin chuan e sok soka an e kham nu chuan ka pa chu an din hwal khupa kan unaw chuan kan mitui atla zoi zoya kapa chu engtin nian ti don ti hria tumin kan thlira an that ngei tura kan ngaya kan hlau thong ema basa chuan midang an om to lowa kan unaw chuan kan chuaka kapa din hwal khup tu te bula chuan kan kalve a ka u chuan kapa chu alainat wangin a hwal khup tu te kara kalin kai chua atuma ma se chumi te chuan an lo namper dora trap chungin miron pana kabula chuan amitui chu akutin ashumol mola ma se shughul zo rwal anilo alung chiat wangin keipo ka hnuka ula ka thunhoka ka trap ve ta hlopa kapa chu miswal ho kota atang ti ka shithiam ta a tlan chua po lo tum se ke mani min ngai to awangin atlan chingam lawang ti karinga ka u hna chuan ka u hetia kan omverin chuan kapa hian tlan chua po du se min ngai to anga atlan chuak du lawang chuba ka miswal ho hian an chua tir lo hmel si a keini pahnih hian ikal san jok mayang pathian hmena kan tungtrai zelanga min veng rengang ka ti a atira ka u chuan a hrithiam lo hle meya ma se kan unawa miswal ho kal san theina hun rim chang omlai ani ve boka chu miswal ho chuan kapa chau chu khoi an du ni in langa keini unaw chu engtin ma min ti po an tum lo wangin kapa tlan chwa theina tura kal san mai kha tha in ka ringani ti chuan pan tur lampo shilawin she tak chuin kapa chu kan kal san ta a